A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibai kan buk leh vek a chu. Tun tum kan video ah chuan video chi hrang hrang ka rawn ti chhuak dawn a. A hmasa berah chuan video pakhat rukru smart tak mai hi kan en ho leh dawn a. He video ka rawn chhawp chhuahna chhan hi mipuite kan lo fimkhur hlan nana video hi rawn buatsaih ka ni tih kha min lo hriatsak hram hram dawn nia. A chhan chu a hmel en reng reng pawh khian mi smart tak hmel a pu a. Chutih rualin mi smart na zawng hi Umm, an lo fel bik kher lo tih hi a lang chiang hle mai ni. Enga pawh chu ni se video kan thlir ang. Hei hi Chanmari yma Hall a ni a, kuang an siam mek a. Vawiin June ni 14 Inrinni 2025 chawhnu dar khat leh a chanve vel a ni hei hi. Helai kawr pawl ha hi gate ah rawn lut in hall chhungah a lut phei a. Kuang siam lai te hi enpui in an phone hi thiam tak maiin a laksak a a ru a ni lo en ang. Kuang siam tawh sa chhak lamah khian a kal chhohna ah khian phone leh power bank hi chawkidar in a dah a khi khi a veh mek a ni. Tikhian an kuang siam te khi an enpui vel a, an nin ruk ru tih hre lovin an lo uksak em em lo va. Han en mai khi chuan ruk ru hmel pawh a pu lem lo a ni. Hei hi Chanmari yma Hall varanda a ni. June ni 14 inrinni chhun a chawhnu dar khat leh chanve vel zawk a ni e. Tikhian lukhum khum Pu Kima leh tuna hmawlh la chawkidar khian kuang an siam mawlh mawlh a zing atangin an bul maiah phone an dah a inchhung an luhsan pawh a ni lo. A la ta chiah e a ipte hnung lamah a dah a huam changin hlauthawng miah lovin kal ta a ni. Aw tur kan hmuh ang khan a thil ruk dan kha a smart hle mai a mipuia te pawh hi aw kan hnathawhna emaw eng thil kan tihna ah pawh kan phone te kan thil te pawh hi kan dah fimkhur hi a tul hle a ni tunlaiah hi chuan kan hmelhriat vak loh te hi chu inrin vak loh hi a fimkhur thlak ania aw. Awle next video ah chuan Siaha tlangval pakhat ina Aizawl Millennium Centre bul restaurant pakhata a thil tawn chungchang hi a rawn sawi dawn a. Video i upload hunah i video eng emaw berah khan khawngaih takin min lo zeh telh sak hram dawn nia a rawn ti avang mi rawn ngenna te chu ti hlawhtlingin tun tum video ah hian kan rawn zep tel bawk dawn a ni. Heta a thil rawn sawi hi lehlam takah chuan ka khawngaih khawp mai a, thil zahthlak tak pawh a ni. A enga pawh chu ni se phone call record hmanga ka bula a thu rawn sawi te hi i lo ngaithla ang. Seiha Seiha khua ka nia maw? Aw. Chu chu elo lehkha zir khanin sanghnih 20 bawr chho vek kha ni awm e. Tah khanin Aizawl ah khan ka vekhat na ka kal ve a maw? Chu chu hei ih hei khawtlai a kan len a kan va chhuah ve zeuh te pawh hian khawi veng nge pawh hi ka hre eh ka kalna ngawih ngawih pawh hi a hnuah kal leh dawn ila ka theihnghilh zel tih ang kha ka nia. Ka hai ka haihawt ve a ni chu. Ka tiang mi ka nia chuanin thla hnih thla thum vel ka awm hnu a ni mai in ka hria. Hostel ah khan hei zanah khanin lehkha kha ka zir rei maw? Keimah hi rilru chak vak chi ka ni bawk lo nen khanin kan test tur kha ka tling lo ang tih kha ka hlau bawk si kha. Sawm pakhat zanah khanin sawm pakhat vel thleng khan lehkha kha ka zir ta. Chuanin hei zan dangah sawm pakhat te chu ka thleng ngai lo hrim hrim ta maw. Rari a darkawh velah hian mu duh mu hma te hi ka ni a. A tukah khanin khami a zan ka men rih avang khanin thawh ka hei nih chu. Thawh ka hei a kan ih kan school hming chu kan sawi lo bik maw a lo. Chuanin tah khanin dar riat leh a chanve vel a niin ka hria chuan ka hmanhmawh lutuk kha ka insiam nghal sawk sawk a maw. Chaw pawh ei hman loh chuan ka bag a lehkha ka lehkhabu ho ka ti kha bag ah khan ka khung tawp tawp a. Chuanin phone kha charger chawp khan ka phawi a bag ah ka chhun a maw. Ka tlan chhuk khan a hawi loh hostel tang chuanin chuan khitah MC kha ka han thleng a Millennium Center kha. Tah khan ka ril ṭam lutuk a chuanin minute sawm vel kha chu hun ka la nei thung in ka hria a. E ka lehkha te kha bih leh restaurant ah hianin thingpui vel te in inhnawh phawt phawt ila chu ka leh ka test tur hi e ka en nawn chhawk chhawk tiang ka tia ka va lut emaw ka va luh lai khan i customer dang pawh kha pali panga vel khan lo awm ve chuan kei kha kil berah khanin ka va thu a lehkha kha ka va bih pah a thil kha ka ei a maw chuanin Minute sawm pawh ka awm tling lo ang. Kha kha ka chhuak tawp a nih chu. Ka inman pe miah loh khan. An hotel hming kha i sawi thei em le? An mual pho tih vel te khan a mawi lo lo ang maw? Millennium Center opposite kha a ni mai a. Thu dik i sawi te chuan. An i lo kha a hming hi i maw kha kha chu ka vawi khat kalna ni vang khanin a hming tak tak vel kha ka hre chiang lo ta a amaherawh chu i an mahni ka ka sawi lan thiam dan ber in ka lo sawi lang ang. Fukhami Millennium Center opposite a footpath footpath a footpath lem panga ilo restaurant tan maw tah chuan ania chuan a nghak ka ka va ka va chawlh lai chuan hmeichhe pakhat hi waitress ni awm tak hi a awm maw pakhat chauh chuan i manager awmna kha ih a neitupa ber ni awm tak kha a thu a patling kum sawmli panga nge sawmnga tih bawr vel chho vel nen a rei ve tawh a ka kha ih eng rual vel nge ka hre chiang tih lo a chu chu neitupa awm tak a ni chu. Chuanin ka ei ei man pe miah lo chuanin ka chhuak tlang daih ta maw. Pen sawm sawmhnih vel bak ka kal lo ang tih ah khanin min ah chupa chu lo chhuak a. Ka hnung lam tang hian ka nghawng ah min rek a maw. Chuanin a ngaihna ka hre lo tur ka hawi a eng em zia ka tia. I ei man i pe lo ang tia tah chuan mipui khan min en thup tawh ka zak nghal. Kha Millennium Center chu mipui tamna lai a ni bawk sia maw. Chuanin an ka hnungah khanin min rek reng chung khan min nawr phei an dawr thleng khan an dawr chhuah khanin min dil tir a maw. A naute nge ni anga a hmelhriat tlangval pahnih pathum vel khan a ko a maw a dawr chhuah khan. Tikhanin theih tawp khanin min an khum mai ni chu chuanin. Aw khatah khan engtin nge a an khum che? Dawt sawi anga za zat min ngai ka hei keimah i khan in ka theihnghilh palh ka ti ka tia maw? Kha kha an pawm an awih lo tiang lampang chu chuan an insawi chhuah nuai nuai a maw? Ka wallet khan min lak sak a ka wallet atang khanin pawisa kha an duh zat kha la a. Kha kha engzat nge engzat chi nge an lak phei chu ka hre miah lo a chu ka inman zat pawh a ka hre lo tah khan maw kha kha a dik takin nge an lak nge la lo pawh ka hre lo a amaherawhchu chu kha kha chu ka sawi tum ber a ni lo a tlem a ka lo lak nat ve deuh deuh chu umm khatiang a intimual pho kher lo khan min hrilh tha deuh khan min hrilh se kan tling fel thei lutuk i ka tih sual palh liu liu ni ta a bul tan chu chu keimah chu ka ni tho chu ka fel loh vang tho ni ta ka maw kha chu nia tih lui loh a hetiang a hai hawt palh hi a awm ve thin nia maw kha hmelhriat mang pawh hi Aizawl ah ka nei bawk si lo a ang lo kalna ve si bawk nen khan a ka zak lutuk a maw dawr chhungah customer khan awm la an lo awm la awm nual bawk a pawn lampang nen khan maw kha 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 ti lui Ka ti lui duh tai la chu thalai kan nia ka tiang patling ho kha chu min um pha dawn lo nasa lutuk. Ti han ti lui la chu ka tlan chhe daih ang. Nia tiraw. Zawlbuang ka kal mai engmah ngi tur khanin i kan test tur ngawt kha ka rilru a awm a ka vei lutuk maw. Chu chu kha kha milo rek a ka hnung atanga milo rek lai pawh chuanin a enge chhan pawh ka la hre chiah lo. Enge awmzia ka tia ka zawh chiah khanin. I ei man i pe lo min ti a. Chuanin amah amah hi pa tha ve pasa pasa tha ve lampang a nia maw amah ber chu. I Ngaina lian zawk. Ka sang zawngah chu ka intiat vel mai anga in ka hria chuanin a a thau lampang ve thau lutuk loh hei mawi a mawi tawk vel kha a nih mai chu patling maw. Tiang kha ania chu ka thiam lohna kha ka pawm lutuk i ka tihsual a ka bul ṭan kha chuan i miau a. Mahse i thil hi tha deuha sawi fel theih laiah hianin hetiang chi hi tha lo hi ka lo ti ve a. Chu chu i hemi siaha ka thlen tawh hnuah te pawn mi ten ka thiante hian ka thil tawn ka sawi ve te hian a upload tir rawh youtube velah hian ti tir ve teh a an ti thin a mahse ka duh vak ngai lo a. Tun hnuah hian ka ngaihtuah hian midang pawh midang hei tun tun ang laiah phei chuan youtube ah Ih hei an thil tawn hrang hrang an lo an thil tawn ngei hrang hrang an lo upload tawh tunah ah chuan an lo inpuan puanna te an lo nei tawh a khang tih angah chuanin a nia tha vein ka hria thleng hman tawh lo se mahse a mihring han an dawr te mihring hming te hi chu intih hmingchhiat kher hi chu tha chu ka ti chuang lo a tiang rilru pu kha ka nia ih inhriat thiamna hi chu Kan mamawh ve deuh awm aw ka tihna a ni chu. Aw nia, khatih lai khan a hran pah chuan an sawi sa lem lo che tiraw? Kut phei chu min thlak lo mahse ih intimual min timual pho ni ber maiin ka hria. An tam si keini khual khua mi ka ni bawk sia ka awmna la rei bawk si lo. Lehlam pangah i haihawt vang liau liau kha ni tiraw? Kha mi vang tak khanin ih an ni pawn lehlamah chuanin nitin eizawng an ni ve a. An chau ve ngai e va tem lohna chin pawh ka nei ve tho a. Mahse la an hriat thiam ve tura ka lo ngaih chu ka tlan chhe miah lo a pangngai takin ka kal a kal pawh ka kal thui lo. Khatianga e e hei i ei man i pe lo a chuti kha ti tha takin lo ti ve mai se. Chutiang ni loin e ngawi reng mi lo rek nghal a khatiang te kha mipui zing zingah maw a tha ka chiah lo a. Ni e tiraw. Ni mai. Tah chuan hriat belh duh vel ang chi ka duh leh min zawt leh min la maw? Aw. Ni e. Khatia i kal ta kha. Aw. Engtin mah an rawn ti tawh lem lo che tiraw? Aw ka kal tawh hnu kha chuan ka buai atanga pawisa an lak tawh hnu kha chuanin engtin min ti zui chuang lo. Aw ni chu aw. Ani chuan a tawp nan mipui te hriat a maw? Khami hotel dawr neitute chungchang emaw an lo hriat ve tana i thusawi duh kha awm chuan han sawi la chuan kan duh tawk mai dawn em niang? Nia kha keimahni kan tihsual keimahni hamhaih kan thil tihsual avangin khatiang kha thil thleng kha a ni mai a. Amaherawh chu thil hi tha deuh hian han in ti ve tha deuh hianin han inti phawt ila chutianga kan inti thei dawn lo ni chuanin a tih dan dang dang hi chuan awm ve tur a nia inti mual puk kher lo hian maw Nia a chu deuh chu ni mai a sawi tur chhan dang chu saw hei elo hotel tih te restaurant tih te dawr lampang shopping nei reng reng te chu a hei sumdawng mi an nih chuanin an polite hle tur hian intlawk lah hian ka dah ve ta maw Restaurant pakhat tiraw Aw restaurant pakhat a nih chu. Yeah. I marawh chu tawh i hetlai vel pick awm chuanin an an dawr pick te pawh thla kan la dawn mawni aw te ka ti a mahse a thil a kal thui tawh tho bawk a keimahni tihsualna bul ve tan tho kha nia kan ti mualpho palh ang tih kha ka intih mualpho na mai mai niang ka tih vangin ka tih lan vel kha ka tha ka ti lem lo a. Ka hming hi ka hrilh ka hming ka hming hi ka hrilh ve duh hrim hrim chiang em. Aw aw sawi ve tawp la. Ui lo. Rinchhanah RC ah ka nia maw? Aw. Saiha khua ka ni e. Kum sawm tunah kum 24 ka kal ve mek e. Aw. Aw ni chu. I fel khawp mai kha. Aw. I i chungah ka lawm lutuk tiang a chhan chu i rilru ah hian an lo in up ve reng chu ka tiang thil kha maw. Chung thleng hian kan confi tawh lo vek ni chu maw kan thil tih te hi A nuam lo ve viau ang. Tikhanin kan in phawrh thawl a. Chuan amahni kha va khin ngawr kha ka ti a lo maw. I inhriat thiamna vel te hi i ngaihpui ngaipawimawh ve ila ka tihna duh vang te a lo post ka nih ber mai chu. Awle awle. Ka lawm lutuk e chungah pawh. Anih chuan kan duh tawk tawh mai dawn em niang. Le. Awle ani aw. Awm tha mut ila. Awle.